O cross, kavangai sang se ti last kadwa. Cross to the border make tan chuan art na anesia. Ni chanda make tan ro chuan pathian thil ti the na ni zo ke. Lalpa in thlung re re su Krista ken bin tom toni ti ve mai ro. Chu la chu pathian ro tuinan kan sa na. Young to be paid.